Vawinia ka lawm khawp mai a, min tawiawm tha thin a, inchungah lawmthu kan sawi a ni. Chuan thil pahnih khat lek kan han sawi duh chu pakhatna chuan hei kan district ah Lai District Council chhungah hian Village Council General Election kan nei ve dawn ta a, kum atang ania hei kar leh maiah nei turin kan inbuatsaih mek a, chung te pawh chu kan rawn kal chhan a ni. Kan VC Village Council te hi a grass root level tak taka hnathawktu kan neih te a ni. Sorkar hnathawk ringawt khanin heng tual chhung a grass root ti mai ila a bul thut a kan mamawh te hi min ngaihtuah pui vek thei lohna lai awm a tin an hriseng bik lo va. Chumi avang chuan India ram inawpna danah pawh hian three tier layer kan han tiam chi ah te pawh pawimawhna tak mai Panchayati Raj te an tia. Tiang chuan dinhmun pawimawh tak maiah Village Council te hi an awm a ni tih hi kan sawi duh fo a. Chumi avang chuan vawiin hian he kan VC inthlan lo neih tur VC khaw sawmkua leh pakua ah hian boruak tha tak karah helaia a district mipui te pawhin kan thlan chuan kawngah hian fimkhur takin uluk takin Sap tawngin integrity an tia, mi rintlak khatiang mihring kha tlang se tih hi MNF Jail Headquarter chuan kan duh hle a ni tih kha ka tarlang duh a. Tin, chutiang a nih chuan ruling kal duak duak ringawt pawh hi a ni chiah bik lo. Opposition te pawh hi an han tlin nual hian thatna lai riau kha a awm a, kan ruling leh lutuk hian kawng leh lamah chuan Sorkar tlang nel luat lutuk avanga thil eng emaw fel tawk lo hi a kal tam duh khawp mai a, chuvang chuan kha kha hriat thiam kha thain ka ring a, helai kan inthlen lo awm tur hi boruak tha tak karah tha taka a tha tur mihring kan Village Council member te kan thlen chhuah hi mnf General Headquarter ang chuan kan duh a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, pahnihna chuan VC te hi an pawimawh em em mai a. Tunhma chuan kan naupang lai chuan VC kan han nei tlawng a, a chung lamah hianin thil dang hi a awm vak lo tunah hi chuan hei eng eng emaw thil dang dang a awm a, sorkharin set up tein an hmang tangkai chho ta khawp mai a. Education Minister ka nih lai khan an pawimawh ka ti em em chu Village Education Committee kha kan din a, chuan VCP te an chair tlangpui a, tin NGO dang te kan tel bawk a, Kohhran pawl te pawh kan tel a, tin chu bakah chuan elite kan ti mai a, khawtlanga mi tangkai tur ang chi te kan han tel bawk a, chu chu vawiin hian kan la kalpui zel em aw ka hre chiah lo va, an pawimawh khawp mai a VC te hi. Chuvang chuan ah an pawimawhna tak tak hi vawiin hianin ka sawi chak ve hrim hrim a, tunah hian Mizoram mah kan VC neih tam ber hi kan ruling lai kan VC te khan ni maithei a, a enga pawh ni sela ih party lutuk ang zawng pawh kal rem vak lo hi a nihna lai a awm a, an thawk tha thawk at viau pawhin ka hria kan VC kan neih tawh te vawiin kan neih mek te hi. pawh ni sela inthlan hi a pawimawh a, tin vote thlak te pawh hi ngaih pawimawh hi VC chuan a hlawh deuh hlek turah te pawh kan ngai a, tun tum kan MP inthlang khan thlir let leh ta ila vote kha a tla chhe em em mai a, inthlan hmasak sang ni leh sawm leh pakuk tum kha chuanin mnf kha tuna zpm in a Mla an lak zat tho 28 hi kan la a. Tun ang kumina ka inthlan hun ang tho khan inthlan mla inthlan atanga thlali emaw khan inthlan khan buatsaih a ni. Tun tuma kan MP inthlan danglam em em chu party zawng zawng a tenau pawhin a mal a dit kha kan rawt vek mai a. A mal te te khan candidate kan nei vek ta mai a. Tun hma kha chuan a tlangpui kha te khan kan kal lo va, mnf kan sawrkhar lai 2019 MP inthlan lai pawh khan mnf candidate Pu Sil Rosang kha min beih rawn a ni. Party chang ho khan common candidate an siam a, chutih karah chuan vote 1140 ding ka hria khan kan chak a, tun hma pawhin beih rawn tih ruling party hian a hlawh duh khawp mai a, an beih rawn chuan an lo tling lo ve duh khawp mai a, tiang khan kan lo hlawhtling kan lo hlawhtling tawh a ni, common candidate nei chung chuan. Tun tumah erawh kha chuan candidate pakhat theuh kha party tinin kan nei ta far mai a, independent tiamin khatiang karah kha chuan result kha opposition party te tan khan result tha ka hmuh har a ni. Chuvang chuan khati zawng khan ka rilru a awm daih mai a, U Vena pawh mi tha tak a ni a, kan hre thin a, March a nih mek lai khan a hrang a han din kha chuanin han zik chhuah ngaihna kha a awm vak lo a ni tih kha kan sawi duh engpawh ni sela helaiah min duhsaktu kan candidate vote petu zawng zawng te chungah pawh khan party hmingin General Headquarter hming pawhin lawm thu kan sawi hrim hrim duh a ni. Chuan kha lam ha duh tawk ta ila tunah hian hei chuan Maribial by election MDC kan han nei dawn a. Chuan chutih mek lai chuan man deuh lawk khan Lai District Council sawrkharna tlem a mumal loin kan han awm ngei ngei a, chutih karah chuan a tawp khawk tak takah chuan kan Congress member pakhat lo tling kha CM ah tein sawrkharna tunah hian kan han siam ta a. Hemi chungchanga kan sawi duh lai taka chu Vawiinah pawh min hriat sak bik ula ka duh em em chu. Hetiang inthlan kan han hmachhawn mai dawn a kar leh lawk ah. Hetiang karah hian kan Congress unaute pawh an ti lawmawm khawp mai a. E, a hrang a hrai a, MDC candidate hi kan dah hi thain kan hre lo va. Heta MDC ah Lai District Council ah kan thawk ho a, CM ber kan chang a, tiang hian mnf nen kan thawh ho karah hi chuan tuna by election Doctor Lawrence a chhuahsan a bialah hi chuan mnf party candidate in dah anga chu chu keini in Congress lampang pawhin candidate kan nei a ni tih ang chiah chiahin tun tum chu kan ti ho dawn e tiin thutlukna an siam a. Kar kal ta mai khanin kan district president te ve ve leh treasurer ve ve te khanin Congress lam leh mnf lam khanin Agreement ti mai la, thaw ho leh thilhmawh fel fai takin an sign a, tah pawh chuan terms and condition pahnih pathum vel khan siamin ka hria a. Heta by election result hi eng pawh ni sela, tuna kan thawh hona thuthlung hi engmah a khawih buai lovang. Mnf hi kan lo pung ta a nih pawhin sawrkhana hi LADC ah hian a buai lovang tih kha fel takin ziakin a awm vek a ni. Tin chu mai a ni lo va, thil dang eng emaw ken neuh neuh thawhhawna chhungah khan an nei bawk a. Chu chu mnf General Headquarter pawn kan lo thlir a, tha kan ti khawp mai a, kan Congress unaute chungah pawh lawmthu vawiin hianin rilru zau tak pu a, a nih dan tur dik tak nia keini pawn kan ngaih an rawn ti chhuak hi a lawmawm kan ti a, lawmthu kan sawi nghal a. Chutih mek lai chuan inthlan dawn tak tak a lo nih hi chuan eng emaw tin kan inthlanna boruak tih chi ai thei zawng voter te chi ai thei zawng hian a mnf an tling a nih chuan keini tel lo pawn sawrkharna siam ang min lehthal leh mai ang tih ang chi boruak te pawh hi a leng hma riau mai a. Khatiang kha a awm a nih pawhin engti kawng zawng mahin hei chu a tak ram a thleng thei lo ang. That takin kan thawk ho ang a, tuna kan agreement kan thawh hona thuthlung hi a tawp thlengin kan keng tlang dawn e tih hi General Headquarter aw ni tih kha Vawnia nangni ho pawh hian min lo hriat sak kha kan duh a, chu chu ka sawi duh em em mai pakhat a ni. Pahnihna chuan District Council hi a pawimawh a, helamah chuan kan ngai thu tak hle mai a. Duai hian State sawrkar lampang atang hian ah attention ti mai lah ngaihtuah nei kan la seng tawh lo deuh maw te ka ti thin a. Chuvang chuan tun dinhmunah hi chuanin ngaihtuahna thar tak tak nena kan District Council pathum te, Lai te, Mara te leh CADC lam te pawh hi an harsatna te pawh hi uluk taka kan ngaihthlak sak a, mipui heng Autonomous District Council area chhunga mi te ina an mamawh dik tak tha si a hi kan ngaihtuah chhuah a, a tak ram kan chantir hi a tul dawnin ka ring a. Tukin zingah pawh kan han infuihna pawimawh tak mai chu tuna by-election kan han neih tur hi chu term laklawh a nia nakum November thla velah Pathian rem a tih chuan inthlang leh tur kan ni turah ngai te lehkha kha chu General Election ang LADC a ni dawn a, hemi chhung rei lo te pawh hi kum khat er awrh ni mahsela uluk takin he sorkar hian in kalpui hi kan duh a ni te kan han inti a, tum pawn tum viauin ka hria a, a lawmawm ka ti bawk a ni.